May ni ruk 2026 a ni. Tawi si kim si ang khan kan han riak leh zuai zuai ang a, hei United States leh Iran te hianin inremna an siam thei dawn niin a lang tan ta a ni tlat mai na. He breaking news hi kan riak tan hmain hei kan en ho lawk ang. Saint Anthony's Higher Secondary School chuan kum 2026 atanga 2027 academic session atan Class 11 Arts Admission kan hawng leh ta e. Kan zirlaite talent phochhuah nan co-curricular activities hrang hrang, school sport, field trip, picnic, excursion, Teachers Day leh a dangte ropui taka hmanpui thin an ni. Experience teacher ten Pathian thu nena naupang an zirtirna leh an kaihhruaina school ah hian admission rawn ti ve rawh le. Yes, Saint Anthony's Higher Secondary School Chaltlang Lili Veng hei phone number te an rawn tar lang bawk a, heng phone number ah te hianin lo call ula Saint Anthony's Higher Secondary School ah hian admission in lo han ti ve theuh dawn a nia aw. Awle, Tunah chuan in react tan ila. A deal to end the war with Iran's regime appears to be coming together. News. Tunah hianin remna an inkarah remna an siam thei dawn niin a lang tan ta a ni, an rawn ti tlat mai a ni. Of a potential one-page agreement. President Trump is now touting great progress in the push for peace. Hei hi potential one-page agreement tih a ni a. A thenkhatah chuan hei an an inremsiam dawn hianin phek tam tak proposal hi an siam ve thin a ni. Amaherawhchu tunah hianin Trump hianin e hmasawnna nasa tak tunah hianin a thleng mek a ni. Iran leh US te hianin hemi phek khat hmang lek hianin deal kan siam thei dawn a ni a rawn tia. He thil hi chu tak tak nge tak tak lo chu ka hre chuang lo a, amaherawhchu hei news lampang hian rawn report leh hup hup tawh mai sia. And the punch of positivity is already having a fast effect. Oil prices have fallen below $100 a barrel. Hetianga US leh Iran te an inremsiam thei dawn anga news a rawn darh tak avang hian tunah hianin khawvel pumpuiah hian oil man te a tla hniam tiin news lampang pawh hian an rawn report leh a ni. He thil market a hrim hrim hi chu a hma pawh khanin an lo manipulate fo tawh a, kar tawp kar enge stock market a inhawn hma khan Tah khanin Iran leh US te chuan indo tawh dawn lo e enge inremna an an inkarah siam a ni dawn tiang a, an tih reng reng khanin oil ma oil oil man kha khawvel pumpe hian rawn tla hniam thin a ni. Kha kha chu a hma pawh a hma atang tawh khanin an tih dan ve hrim hrim a nia, tunah pawh hianin an thleng leh ta a, e tun tum hi chu tak tak ni hlen tawh se lawmawm ngawt ang. Markets are soaring right now. My team may pop that up as I'm talking about it. Um, but it's impressive how quickly that response was. And those oil prices will eventually hit gasoline on the market. I mean, all of this is positive. Let's see how long this holds. Iran is expected to respond within hours, so that deadline on them is tight. I'm Harris. Tunah hianin US lampang hianin he proposal hi an mahni lampang atang hianin an thawn chhuak a, chu chu Iran lampang hianin i An rawn chhang let ve dawn a ni. United States lampang hianin an nghak dawn a Iran hi. Iran hianin engtin tak nge an rawn chhan let ang tih hianin hemi oil man an tla hniam te hi heng te hi a rawn hril dawn a ni. A tla hniam hlen thei angem nge nia rawn to leh ang tih hi. United States lampang chuanin hetiang hianin phek khat kha an va theh chhuak a, Iran rawn riak hun an nghak mek tihna ang deuh a ni tunah hian. Faulkner, you are in the Faulkner focus. President Trump posted this on his Truth Social early. Tunah hianin Trump-a hianin nichinah deuh lawk khanin ama social media app-ah hetiang hianin a rawn post a ni. Chutah chuanin, Assuming Iran agrees to give what has been agreed to, which is perhaps a big assumption, the the already legendary epic fury will be at an end. Okay. Iran lampangin US tuna an proposal thar siam a hi Iran lampangina an pawm a nih chuanin tuna ih Epic Fury Epic Fury hemi mission hi a tawp tawh dawn a ni. Aw mission Epic Fury hi a tawp Operation Epic Fury hi a tawp tawh dawn a ni. Hetiang a nih chuan hei hi chu a lawmawm dawn a chhan chu gas man te bungraw man te tih hian a to ve zel a. Vawiina news ka hmuh pakhatah pawh Guwahati University a hostel Pakhatah phei chuanin gas khan lo nei tawh lo a, aw thing te khan lo tuah kha mi hmang khan eirawng te khan lo bawl vel a ni. Khatiang kha ni keimahni lamah pawh hian maw a buaithlak khawp mai. Chuanin and the highly effective blockade will allow the Hormuz Strait to be open to all including Iran. He thil hi Iran lampangina an pawm a nih chuan Strait of Hormuz hi mi zawng zawng tan hawn a ni ang a, keini United States lampang te pawh hianin Iran lawng chawlhna hmuna kal duh leh Iran lawng chawlhna hmun atanga rawn chhuak duh lawng te pawh kan kal tlang tir vek tawh dawn a ni, a ti a ni. Amaherawh chu Iran lampangin he thil hi an pawm duh lo a nih chuan Iran hi kan bawm tan ang a rawn ti leh a ni. Tlat mai na, hetiang hianin positive deuhin Trump-a hi rawn tawng char char a, rawn tawng char char a, a tawpah tiang hianin Iran lampangin he thil hi an pawm loh chuan kan bawm ang rawn ti leh hmiah mai a ni. A bawn thin khawp mai. Project Freedom, the movement. The blockade will remain in full force and effect. Aw, i Iran an bomb anga, chumi bakah chuanin tuna i Project Freedom, Project Freedom a hi i will be paused for a short period of time. Project Freedom tuna i Strait of Hormuz a lawng tang te US ina enge va va hruai chhuah a tum a hi tunah chuanin an chawl lai lawk lawk anga, aw, khami kha Iran in hemi US proposal hi an pawm duh lo a nih chuan kan bomb tan anga a tih bakah Iran kan la block reng anga chuan Project Freedom hi rei lo te kan chawl lai lawk lawk ang tih ang zawng khan a rawn ti a ni. Amaherawhchu chu heti leh hi chu a hma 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 chu an sawn ve deuh ni tur a ni. Trump-a pawh hi rawn positive riau mai. Industrial base, their defense industrial base has been severely, severely damaged. So their ability to build a shield behind which they could hide their nuclear program was wiped out. Tunah hianin Iran hianin a nuclear infrastructure pawimawh ang chi te, nuclear ralthuam entirnan uranium enriched tawh sa ang chi te kha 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 thurukna tur kha an nei vak tawh lo tiin Marco Rubio hian a rawn sawi a ni. Marco Rubio hi Hetah hianin Karoline Leavitt ai khan a rawn ding chhuak a ni. Aw, Karoline Leavitt hian maternity leave la ve tlat mai a, aiah hianin Marco Rubio hi tiang hian a rawn ding chhuak a ni. Aw, ani hi Marco Rubio hi an sawi dan chuanin mi all round tak mai a ni a, hetiang hianin official pawimawh dangte an hman lo a nih pawn an ai kha tiang hian a rawn awh zel thei a ni tih kha kan rawn sawi ve hrim hrim a ni. Marco Rubio hi Secretary of State kha a ni a, hepa sawi dan chuanin United States sipaite chuanin Iran defence infrastructure khami eng nge an ralthuam siam chhuahna te leh anmahni ram venhimna tur atana thil bungrua vel an siam chhuahna ang chi kha khang industry te kha an ti chhe hneh tawh lutuk a chuvang chuanin Iran lampang khanin an nuclear ralthuam dah tha tur leh lo venghim tur khan thil siam chhuah theih leh thil tih theih vak kha an nei tawh lo tiin Marco Rubio hian tiang hian a rawn sawi a ni. That's a very substantial achievement and that was the purpose of this operation from day one. Tun hi Epic Operation Epic Fury ina thil a tih tum ber te zinga mi pakhat a nia, kan hlawhtling khawp mai hemi chungchang bik ah hi chuan a ti a ni. Well that's one of the topics that needs to be discussed. I don't know about, I think you're linking it, the the operation is over. Epic Fury as the President notified Congress, we're done with that stage of it. Operation Epic Fury hi tunah chuanin kan duh tawk rih tawh a rawn ti leh a ni. Operation Epic Fury is concluded. We. Operation Epic Fury hi tawp tawh. Engti lai khan nge lo tawp chu ka hre chuang lo a, amaherawh chu hei Marco Rubio hian tawp tawh a rawn ti tlat mai a ni. Achieve the objectives of that operation. Ok, Marco Rubio hianin Operation Epic Fury a kan thil tih tum zawng zawng te kan ti hlawhtling vek tawh a, khatiang a nih avang khan kan tih kan thil tih tum kan tih hlawhtlin tawh miau avang khanin Operation Epic Fury chu zo tawh. Tuna mi hi chu ih Project Freedom Nia, nga a hran pa ten a han launch leh vel a maw? Nimin lampanga kan rawn react, US helicopter ten Iran lawng an kah pil vel kha kha erawh kha chu Operation Epic Fury hnuai ni tawh loin Project Freedom a hrana military operation an launch thar leh a ni. I'm not going to, you know, we're not cheering for an additional situation to occur. We would prefer the path of peace. Umm, keini chuanin Operation Epic Fury ang hi thil hi thleng leh se kan ti lo. Hei ai chuanin tha taka inbiak a han indawr vel hi keini chuanin kan duh tawh a ni, an ti ve a ni. What the president would prefer is a deal. Aw, President ina a duh chu Iran leh US tena deal tha tak an siam hi a ni a, amaherawh chu khatiang kha kan thleng thei dawn a ni lo chuan Trump a sawi ang khan Iran kha an bomb leh dawn a ni. Retired four-star Air Force White House where the news is moving very fast. 14 point plan according to Axios. Under the banner, US and Iran closing in on one-page memo to end the war. Axios in a rawn report dan chuanin hei hi one page memo to end the war a ni ta. An thil duh ang chi zawng zawng hi phek khatah ziah len theih vek ni dawn niin a lang a. Chuan hetah hianin key provisions an rawn ti a. A hmasa berah chuanin five year ban on nuclear enrichment limits of 4% after that. Kum nga chhung Iran lampang hianin uranium enrichment ang kha engmah an ti tawh lo ang a. Khami hnuah khanin Khami hnuah kha chuanin za zela 4% za zela pali kha kha erawh kha chu an ti ve thei ang tih a ni. Kha kha United States lampangina an duh dan Iran in an pawm dawn nge dawn lo erawh hriat lo. Chuanin ban on underground nuclear facilities Iran hianin lei hnuaiah hianin nuclear facilities hi a nei ngah ang reng niin a lang a. Hei hi United States lampang chuanin tih tawp an duh a. Hei hi Iran in an pawm dawn nge dawn lo a hriat lo a. Vow to never seek a nuclear weapon Iran hianin a nuclear enrichment te chu an ti thei ang a, an ram enge atana mamawh chakna siam chhuah nan an hmang thei ang amaherawh chu a ralthuam ang chi nuclear ralthuam kha an siam thei lo ang tiin United States lampang chuanin Iran hi an hrilh bawk a. Tichuanin commitment to enhance nuclear inspections Iran hianin nuclear inspection hi he thilah hianin tha takin inspection neitu tur te kha a lo thawhpui thin ang a tiang zawng khanin United States lampang chuanin thu an va theh chhuak bawk a end to restrictions travel. Through Strait. Aw, Iran ina hetianga Strait of Hormuz a lo block ve ringawt pawh hi a hawng vek tur a ni tiin United States lampang chuanin Iran hi an nawr a ni. Sawi tawng khanin he thil hi Iran ina an lo pawm thei dawn a nih chuan a tha anga an pawm dawn lo a nih erawh chuan United States khanin an bawm chhunzawm leh anga chuanin Strait of Hormuz kha Iran tan an la block zel bawk anga aw khatiang vel kha thil a ni dawn a ni. Tunah hian in a inbe mek a ni. Aw, tunah hianin Iran te nen hianin deal sign thei mai dinhmunah an ding tawh a, amaherawhchu tuna hei enge an an sign dawn e, khatianga lo sawi lawk theih kha chu ni chuang lo, khatiang khami atang kha chuanin a la hma lutuk, amaherawhchu tunah hianin deal sign tumin hma an la mek a, an bei mek a ni. Aw, kha kha tun tum news atana kan han react a kan han report theih zuai zuai chu ni, video leh kan inhmu leh theuh dawn e.